Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah chuan kan Chief Minister zahawm takina Dampa bial a zpm campaign kick off a neihna ah a thusawi thenkhat te kan rawn ti lang ang a. A campaign kick off pakhatah chuan Reiek ram chhung a tui intodelhna thu leh Aizawl chawmtu fur laia Aizawl chawmtu a nih tur thu te a sawi a. Chumi a thusawi chu a ropui in a lawmawm hle mai a Zoram tan Chhenfak awm tak tur a ni. Chu mai bakah a thusawi dang leh Kiren Rijiju a thianpa a nih thu leh thil tam tak a tihsak thu te eng pawh ni sela inngaithla ho phawt mai teh ang. Fur laia tlawng tui pump a theih loh laia Aizawl khawpui chawmtu tur a ni nghal bawk dawn a ni. Tin, tui ah hianin project lianpui mai helai bial tan hian kan nei a. Reiek ah khian tan lui a awm a, chuta tui hnawm sa hmang chuan khuap ta ila, vanruah tui nen dil lianpui a chhuak thei tih mithiam ten an hmu chhuak a. Chumi atan chuan Vaibel chhe 770 man project tunah hian kan kalpui mek a, hei hian a chhe vel khawsawm pali gravitation in hnianghnar takin a chawm thei dawn a. Tin, irrigation atan huan thlai leh lei let vel saw khaw pakua a chawm thei dawn bawk a. Fur laiin Aizawl khawpui chawmtu tlawng lui a nu thin a, chuvang chuan pump ngam a ni thin lo va. Fur laia tlawng tui pump a theih loh laia Aizawl khawpui chawmtu tur a ni nghal bawk dawn a ni. Khang kha a sawi thenkhat chauh a ni a, tichuanin tunah hian Tuna kan ngaihthlak leh tur chu Dampa West Block zpm campaign kick off tho a ni a, heta thusawi a bjp a fak thu te leh an minister lo zin tur pawh tha taka lo welcome tura a chahna te kan han ngaithla leh dawn a, kan CM hi rilru a zau khawp mai a, a lawmawm hle a ni. Bjp an zia awm leh deuh. Bjp nen hian helaia Mizoram state a hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi duh a, tha takin kan thawk tlang a ni kan ram tan. Mizoram sorkar kalkanin engmah central ah an then thei lova, hei kan mamawh min lo recommend teh an ti apiang ka recommend thin a. Tichuan an nin an bawh zui a, keini kan bawh zui a. Mizorama ruling kan nihna kan hmang tangkai ang a, Central-a ruling in nihna kan hmang tangkai bawk ang a. Mizoram tan vek a nia, a indo zawng ni loin hna i thawk dun ang u kan ti a. Tichuan Central-ah pawh thil kan ti tlang a, Minister inah te pawh kan leng a, tikhan Central-a ruling an nihna hi keini pawhin eng emaw chen kan lo chhawr tangkai ve tawh a. Heta kan sorkarna zar pawh hi anni pawh hian an zo ve bawk a ni. Tiang chuan pawimawhna nei ve ve kan nih avangin zpm leh bjp bik hi chu helaiah pawh inbei hlawk tur kan nih a ni lo va, amaherawh chu inla chance nei te hi a ngai ve a, engpawh ni sengin helaiah Mizoramah Mamawh kan nei a, Central lama ruling an nih ve na hi a indo zawng leh a in break zawng ni lova a tangkai zawnga kan thawh dun a ngai a, chutiang chuan thawh tlanna tha tak, inlaichinna tha tak kan nei a ni tih hi helai bial MPJP pawh hi an lo hria ula ka duh a, tin Central a kan Prime Minister zawng zawng pawhin min en hrang lova kan dil apiang min pe a. Vawiinah hian thawh seng lo kan nei a, zum te pawh hi kan thawk seng lo zawk a, kan innawr ngat ngat a ni. Mahnia te pawh UC rawn theh lut tawh rawh u, pawisa i banga awm ve in in mamawh lo emi min rawn ti a, keimahnin kan thawk muang si a, a lehpek min pek duh an nei a, chumi dawng tur pawhin keimahni kan inbuatsaih thei lo va, chu zawk chu an ni a, Central sorkar pawhin min en hrang reng reng lo va. Thawhona tha tak kan nei a ni. Naktukah hian Tribal Affairs Minister a lo zin dawn a, helaiah hian thu a sawi dawn ni awm tak a ni a, tha deuhin lo welcome ula ka duh. Ka thianpa a ni, Pu Kiren Rijiju hi. Ani kan Tribal pui Arunachal MP a ni a, Parliamentary Affairs changtu a ni a, Parliament session ah chuan Prime Minister tih loh ah chuan a hmel inhmuh zin ber te. thin a kha a ni. Kan inhmu zing tawh a, Tribal Affairs changtu a nih avangin kan Minister in hian ang hi chu Mizoram Minister ah kan ngai che kan ti a, kan thil dil apiang min ngaihsak em em a, a chungah kan lawm a ni. Awle kha kha a ni a, hetiang hi a nih ngat chuan India ram state zawng zawnga state changkang ber kan ni thei dawn tlat mai a, a chhuanawm hle, a lawmawm hle a ni. Heti lai hian mnf lam pawn chawl bik hauh lo mai a, aah under current kan ti dawn nge engtin nge an chet kan va hre lo va, mi thar an lawm lut ve mawlh mawlh bawk a, Pu Thangte hi mi hian an khawngaih niin a lang a, mi sawichhiat te ah chumi khami tia han dem vak hi a nei ngai lo va, a thusawi ngaihthlak nuam miin an ti riau niin a lang a ni. Tichuan. Nimin khan Lalmuanpuia Rawite, Darlung zpm Unit Joint Secretary, Dampa Bial zpm Media Fighter an tih mai chu MP Rawite an tih chu a lawm lut leh a, membership fee pein mnf ah a in enroll ta a ni. Tichuan. Ahh hmun dang dangah pawh mnf hian thawm lian tak an nei reng a, campaign kick off te an nei deuh sup sup a, hetia kick off turu tak mi zawng zawng ko khawm a in trip khawm a Aizawl te zuk kal huk ang kha an ni ve lova tihian mi khawngaih dilin an vak sup sup a, ahh an tih dan hi politics ah an senior tawh nge kan hre lova an thiam riau a ni. Hetah hianin Zalen hianin ka tlak nawn leh chuan a zahthlak hle dawn a ni, Vanlalsailova a rawn ti a. Tual chhung October ni 21 2025 a ni. Zalen October ni 21 2025 vawiin Lalduhawma chuan Dampa bial by election neih tur atan Dampa West Block campaign chu New West Phailengah a kick off a. He huna thusawitu zpm by election candidate Vanlalsailova chuan a tlak leh chuan a zah hle tur thu a sawi a rawn ti a. Hei hi Zalen chanchinbu a ni. He picture hi ka hmu hlauh mai a. He picture ah hian Lungpho Branch yma te hnatlang meuhin hei kawngchhia an buaipui a, an ti tha hle mai a, an fak awm em avangin he video hi ka rawn ti lang a ni. Hi ta khi Branch yma Lungpho in an lo pui zel a ni tian kal kai thei lo te hi kan Branch Secretary te khian ti khian. Ni ni leng hian duty in ti hian an lo nawr chhuah pui tawp zel a ni. Khual zin tang khang te an awm loh nan ti tian ti khan ti hian aw aw phih zawk aw tang leh tlat umm i tak hi umm lungpho kawng dinhmun a ni a hei. E ti hian mihring pawh sakawr pawh a chhiat tak tak chuanin an kal thei meuh lo ni. Awle hei lehkha i ka dawng hlauh mai a whatsapp ah hei hi banna lehkha a ni a zpm atanga banna lehkha a ni hei kan chhiar lawk anga ah boruak atang tawh khawp mai. Ah mnf atang te Congress atang te pawn an la bang lo ang tih a sawi theih lo amaherawh chu hei hi zpm atanga banna a ni a. To the President Zoram People Movement Dampa East Block Party atanga banna a rawn ti a. Ka pu zpm party tana hun eng emaw chen rawng kan lo bawl ho tawhna te zahawm ka tih hle laiin Tun dinhmunah chuan zpm party-a awm zel hi tha ka tih tawh loh avangin Primary member ka nihna leh East Block Joint Secretary ka nihna atangin ka bang tih ka rawn hriat tir e, a rawn ti a. I rintlak Lalbuatsaia South Sabual zpm Dampa East Block a rawn ti a ni. Heti hianin mnf atanga ah bang leh eng eng emaw Congress atang te pawh ni se ka dawng a nih phawt chuan ka chhiar zel ang tih kha ka rawn ti lang a ni e. Awle thlirtu zawng zawng te kan channel te min lo thlir sak thin avangin. In zawvaia chungah lawmthu kan sawi e.